A hmasain Chatuanna Channel ngaithlatu zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka bur duh cheu a. Hei he tilai hmuna ding tur hian mahnia kar hmasa lam deuh tawh khanin an rawn sawm tawh amaherawh chu Ih video kan shoot zawk vek tawh hnuah harsatna kan tawk palh dup mai a, an pang tul zo va. Amaherawh chu Pathianin dinna hun remchang tha tak mai min rawn siam leh hi a lawmawm em em a, a hmasain Pathian hnenah lawmthu awm rawh se. Zaninah hian ih thu thar teh hluai sawi tur pawh awm chuang lo va. Mizoram Kristian ah chuanin Pathian thu kan hre tawh em em a, kei tehlul hian inhriat loh Pathian thu han sawi em em tur pawh ka hre em em chuang lo. Amaherawh chu thawnthu hlui chul thei lo Pathian thu hi kan ngaihthlak tam poh leh kan thlarau nun a chawm a, engtik lai pawha Kan nun hruaitu tana kan hman na nana chuan sual tan hnehna chance a awm, min hnehna tur chance a awm lo a ni tih kha zaninah hian thu hmaah ka rawn nei hmasa duh a ni. Pathian thu hmun khata mi chawi lo ngaithla ang u. Zawlnei Mika lehkhabu bung sarih chang sarih. Keiraw chuan Lalpa lam ka en anga ka chhandamna Pathian chu ka nghak ang. Ka Pathian chuan mi ngaithla dawn a ni. Aw ka hmelmah mi diriam mai suh. Ka tluk hun chuan ka tho leh ang. Thima ka thut pawhin Lalpa chu ka tan eng a ni ang tiin kan Pathian thuah chuan kan hmu a ni. Zanin kan thupui tur atana ka rawn thlan chu Lalpa lam en tih a ni a. Lalpa lam en tih thupuiah kan han hmang dawn a ni a. Zawlnei Nika khan bung sarih chang sarih Ena khan heti hian a rawn ti deuh kher mai a, ka rilru hi a dik zar mai a. Kei erawh chuan Lalpa lam ka en ang a ti deuh, a rawn ti deuh kher kha, rilru khawih kher mai. Miten khawvel lam hawi mah se kei chu ka hawi ve thei lo. Miten zu hmun hlimhlawpnaah te, hmeichhiat mipatnaah te, sumbawiah te a nih loh pawn mahni taksa mawina, mawina sal ti mai teh ang. Tin, chumi mai piah lamah rosumpai umnaah te, hlepruknaah te, chungah te chuan mite chu tlai mah se, kerawh chuan Lalpa lam ka en ang. He thu hian ka rilru a dik hle mai a. Tin, pawimawh em em kan thupui a kan luh hma a, a hmasa zawk atan tih tlat nun, kei erawh chuan tih tlatna nun hi zaninah hian lo ngaithlatu zawng zawng te nei thei ula ka duhpui che u a ni. Mi tam tak chuan Ka thianten an ti lawm an ti a, an ti ve mai a. Ka thianten tawngtai lo an ti an tawngtai lo mai a. Lalpa lam en tlatna atang lo chuan khawvel parmawina hian mi a hip ral raih raih. Evangelist te ngei pawh an lo thlu nasa tawh a ni. Lalpa lam an en tlat lo vangin. Pastor te ngei pawh ka tawng sual chuan Pathian min ngaidam se. Khawvel tisa chakna inah a ei dak a, Pastor nihna atanga hlih tawk ta te pawh sawi tur an awm ta dap mai. Zep thu awm lo, tlang thang tlang kam velah hriat a ni tho tho si a, zaninah hian zep ṭi ṭet lo a rawn sawi duh a. Tin, Evangelist te zingah pawh kalna piang la ngaihzawng nei thei te a A hmuh hmuh tia lehlamah Pathian thu va sawi dup dup a, Pathian thu aupui dup dup a, lehlamah zu an lo in a in ve thei mai, dawt an sawi a sawi ve thei mai, a duh duhna lama tan ve thei mai, Evangelist te hi an tam thin lutuk a ni. Rawngbawltu Kristian piangthar. inti si, Lalpa enna tak tak tel lova nung ve ta mai mai hi an awm thin a ni. Chutah tak chuan tih tlatna nun hi a pawimawh em em mai. Reverend Thansiama khan Mission Vengah rawngbawlna a nei a. E rawngbawlna ah chuan hla a thlang a, tunah chuan aw khawngaitu Pathian in tih hla ka thlang anga, tumah in lam tur a ni lo a ti bo mai a. Mi tam tak chu Taksa chetna nen an hun an khur nasa, an hallelujah nasa, an bei nasa em em mai a. Marawh chu Ralthan siam an tumah in lam tur ni lo a tih vang khanin tumah an hallelujah ngam lo, an lam ngam lo reng reng. Amarawh chu Pitar te pakhat mai, Pitar te pakhat hi a rawn lam chhuak a, kei zawng ka ti lo thei lo tih ang deuh khan a rawn vei chhuak lauh lauh mai a. Chutah chuan ropui ka ti em em mai chu Renthan Siama khan pulpit tlangah ti hian zu au chhuahpui ang a le. Mi tam tak chuan Reverend Thansiama kei ve mai khap beh theiin an awm a, ani erawh chu Thlarau Thianghlim dik tak a chang a, ka khap beh theih a ni lo. Thlarau Thianghlimin a taksa a khawih a ni. Hei chauh hi Thlarau Thianghlim dik chang a ni e, a ti ta tlat mai a. Ka ngaihtuahna ti kal thui hle mai. Kei erawh chuan Lalpa lam kei lo a, mi an ti lo lai pawh ka ti tlat ang tih ngamna nun hi. Hei zel kan thlarau tan chaw tur a lo ni a. Tuimal far te te chu ṭiau vut hrang awm khawm, tuipui lian a tlinin ram nuam a lo awm. Tuimal far te te a tir a, ho te kan ngaih, kan tih ve mai mai nia kan hriat te, kan sawi ve mai mai nia kan hriat te, a khang zawng zawng te kha A lo rei zel, a lo rei zel a, Lalpa vanga kan tih tlat, Lalpa vanga kan lam tlatna te, Lalpa vanga a thu kan ngaihthlak tlatna te, a thu kan puan chhuak tlatna te, kan insum tlatna khan rah puitling a rawn thlen thin. Chu chu. A point pakhatna chuan ni ta se, pahnihna chuan Lalpa lam en chu huaisenna a keng tel thin. Lalpa lam en tlatna chuan huaisenna a keng tel a, ten chimi mai piah lamah Lalpa lam en tlatna chuan Pathian thil tih theihna a ko chhuak nge nge thin a ni. Pathian ropui nan chu an sawi duh a, nikum hmasa khanin khitah khawchhak lampangah Pathian rawngbawlin ke kan pen chhuak a, Myanmar ho an hrang khawp mai a, khiti lam tawng chuan Mapu chi nia, ti lama heti lam tawng chuanin ID card tihna kha a ni mai a, ID card Mi an beisei tlat mai a, marawh chu ID card ka nei bawk si lo a, chhungte min rawn phone a, E tha ta, ka lo hram teh. ID card pawh i nei bawk si lo, bakah Myanmar ho an hrang bawk si an lo vaw hlum che maw aniang a, an i lo pawn zel a maw i tang aniang a, ka lo hram teh tiin min ngen a ni. Amaherawh chu ka thinlungah khan Pathian kohna ka thinlungah a rawn thleng a, Pathian kohna ka thinlunga rawn thlen miau si chuan duh leh min lo vaw hlum rawh se, duh leh zelah pawh lo tang ang hmiang, Lalpa lam ka en tlat dawn, Lalpa min kohna lam ka en tlat dawn tiin chhungte phal lo chung chu ka kal lui a ni. Chuan. Kalkawngah khan hmun thum velah khan min lo check reng bawk a, hmapu ṭi nei ve hek lo. Mahro chu rawngbâwl theihna lehkha card hlai pui mai hi ka keng. Police ho hma chuan ka va pharh. Khawngaih hmapu ṭi an tia, mite chuan an ID card ID card te reuh te te kha an phawrh an phawrh far far a, kei ve chuan hlai pui mai an pharh kan pharh ve mai a ni kha. Amaherawh chu Lalpan min veng a, min awmpui a. ID card nei chuang miah si lo khan him takin ka tum ram ka thleng thei ta a. Lalpa vena leh kaihhruaina a zarah tawngtai rawngbawlna te a hun hmangin a a healing lam a zawng kan hun te kan hmang a. A tirah chuan Myanmar ho khan mi an hlau em em mai a, a chhan chu foreign mi kan nih avang khan i Mizo ho chu an sual tih hriatin min hria min hlau em em a ni. Amaherawh chu Lalpa lam en tlat na atangin Lalpa min ko la chuan tiin huaisen chuin min en dawng pawh ni se min en dawnna ang ang a awm tawp. Min be duhtu tur pawh awm lo mahse Lalpa avanga awm tlatna Marawh chu Lalpa min kohna zawn erawh chu huaisen taka tih ngamna ah khan ka in ka in tlu lut ta a. A tirah chuan ka rin ang takin min be thatu pawh awm hek lo, min en hrak hrak mai a, rukru treat in min treat deuh nge ni pawh ka hre lo va, min en deuh hrak hrak mai. Amaherawh chu Lalpan a thil tih theihna a rawn puang lang ta a, rawngbawla Ke pen, ke kan pen chuan a hmasa ber inah zeng pakhat hi tawngtaina hun an hmanpui a. Chu zeng chu beisei sang takin ka pu hriat i rawn keng em? Min ti a, Aw ke nge hei Pathian rawngbâwl nân damlo te taksa a hnawih tur hriat engtik lai pawn Pathian hian a lansa ka pai reng alawm ka ti a, ani chuan hemi hmang hian min ṭawngṭai teh a ti a, ṭawngṭai a. A tirah chuan Pathian a chet tak tak pawh rinna ka nei ngam lo. A chhan chu Min be tha ngam lo te khang te khan ka rilru a kap ve a, rilru hreawm ve em em a ni. Amaherawh chu kha zeng nu kha chawp leh chilin an kal ta mai a, Lalpa ropuina a rawn puang chhuak a, chawp leh chilin a kal a, Hallelujah tak tak mai chu inchhung a khawm rum rum mai. A hma zawnga rawngbâwl tura rawn kal ka ni pawh inti ngam lo. A chan chu min ring hlel telh telh mai a, chan thalai te kan lo ni ve a, thalai na nana chu dawt a a enge number four te tawlh ru te lo tam thin avang khan khatiang ve turah khan min ngai a. Ka nihna pawh ka sawi tha ngam lo a ni. Amaherawh chu Lalpa hnathawh a rawn inpuang a, Lalpa lam en tlatna rah chhuah kan min han hmuh tir ta chu ka cham rei hnuah chuan in e a tira min en hrek hrek tu te khan min rawn hnim hnai min rawn hnim hnai a, a then in en na te min rawn khawih tir a, ka haw dawn hmaiah phei chuanin Inchhung khat thap in dam mamawih min rawn pan a ni. Chu chu zalina ka rawn sawi duh chu thihna tur thil pawh ni se, kan tawrhna tur thil pawh ni se, kan zahram ramna tur thil pawh ni se, Lalpa lam en tlat lei va ro a van pawimawh thin tehlul em. Tin Lalpa lam en tlat mi chu A tir a te a rin lam mah se la, Lalpan a siam puitling zel a, siam puitling zel a. I bul lamah te mah la, i tawp lamah i lian ang a. Lal Davida pawh khan Lalpa lam a en tlat a, a u ten an hralh. Duh tawkin dawt ten an hek a, i chik a, an ti duh ta em em mai a. A u ten an hralh a, a u ten an hralhna. Aigupta ramah khan Pathian a ṭih, Pathian a chawimawi a, Pharaoh-a pawh be duh lovin a Pathian hmaah chiah ṭhing ṭhi a, Lalpa ṭihna nula lantir a. Tin, chumi mai piah lamah Potiphar-a nupui lakah pawh Pathian ṭih zia lantir, Potiphar-a nupui lakah khan in e! A mipa mihring tawh phawt chu hmeichhia mipatna lamah chuan tluk a awl dawn teh lul nen. Amaherawh chu Potiphar-a nupui khan khati khawp khan a tlem a. Van Pathian paah engtin nge hetiang thil sual hi ka tih duh ang? Lalpa a ṭih a, a en tlat a. A en tlat a, a en tlat avang khan miten hmu lo mah se, miten a thil tih kha hre lo mah se, a ruk a hmutu Pathian a nei a ni tih a hre tlat a. Chuvang chuanin engmah a ti ngam lo, a lo rei zel, a lo rei zel e, Aigupta sal nih thin kha Aigupta ram Governor A chunglung ber dawttu Potifar a hnuaia roreltu lian ber a lo ni ta hial a ni. A va ropui ngai em tawh. Chuvangin e, Lalpa lam en tlatna hian huaisanna te, Pathian ropuina hmuh belhna te, tin chimi mai piah lamah rinawmna, dikna, takna a lo awm thin. Kerawh chu Lalpa lam ka en ang a, ka chhandamna Pathian chu ka nghak ang, ka Pathian chuan min ngaithla dawn a ni. Aw ka hmelma mi diriam mai suh, ka tlu hun chuan ka tho leh ang, thima ka thut pawhin Lalpa chu ka tan eng a ni ang, thim hnuaiah pawh awm mai ila. Lalpa kan en na ni tlat thin. Lalpa neitu te chu thim ti eng tur kan ni a. A thim thim ah pawh awm mai ila eng chhuak tlat tur kan ni a. Mizoram ringtu tam tak chu a chang chuan kan en che che a. Miten min hmu che che a. Tiraw? Amaherawh chu Lalpa, Lalpa chuan he turin min duh a. Thima ka chutpui Lalpa chu ka ta reng a ni ang. Aw ka hmelma mi diriam mai su tiin Mika lehkhabu ah khan kan hmu a ni. Vawinia hian chutiang taka Lalpa lam en tlat na nun keini ho hian kan nei thei turin a thu Lalpan kan zar tan malsawm rawh se. Amen.